Farpui nula te zun bungriatna ziaktu Laltena Khiangte zep in awmzia nei dawn chuanga an hriat loh avangin Lal hnen thlena lei chawi tura thu chhe rem an rel thlu ve ta rap mai le. A chhan pawh a rawn phawktu kha Bulliana te an ni kher si a, an boruak avang hian an nin an sawi mualpho dawn tho a an rin vang a ni ber a. Upa Hruma te chhungkaw hriat loh thil pawi tak awm chu an ep tur te hian boruak sang thei ang ber neihpui an chak zek zek a ni tih hi a ni. An mualpho khuhna tura an ngaih hian engtin tak vaw let ang mawle. Lal ina pa Hlira te thu an rem dawn tuk chuan Lawma te thian dun chu a thleng tlai pawl an ni hman der mai a. Mipui, nula leh tlangval inchhal tur hriat ve loh hlauin an lo kal khawm hma viau mai a lo ni a. An lian dun si nen mi inhnawh tawt tawh tak karah chuan inzepin lo khak duh tawk lah bo lo. Thu hretu-ah kan ṭan a ngai tih chhuan lamin engtin tin emaw Lal Sutpui bul pa hlira awmnaah chuan an tawlh thleng ve thei ta hram a. Lal leh upa pawh an awm ṭhap tawh. Ruali pawh sam tla deuh chhapin mittui nen a awm ve ran mai bawk a. A bul hnai maiah chuan a u Khuaia leh a ṭhiante pawh an awm ve bawk a. Lalsuaka chuan ring leng lawng hian tuk ina an kalkhawm chhan leh an tih tur te chu an sawi a, mipui pawh an reh duk mai. Chutah Ruali chu a sawi duh te sawi turin hun an pe ta a le. Thil zep ṭit ṭet thei ni tawh hek suh le. Lal inchhung leh pawn lama mite thleng chuan an rawn thum leh huk ṭhin nen. Pawn lama tlangval hawk lak deuh rual phei chuan lal in bang an rawn nek puar leh pawp pawp mai thin a. Duh tawk a ngah hnu chuan pa Hlira chu chhanna hun a han pe ve leh thung a. A ram kal tur rualin a lo biak din dan atanga tanin thil thlen dan chu an sawi chho ve ta thung a. Pawn lam atang chuan a aia ring deuhin han tawng teh tih a rawn au tawk lah bo lo. An ri leh hluah hluah mai thin a. Lal leh upa te meuh pawh an insum zo lo thelh thin chu a ni e. Ruali chang laklawh ve tawh bawk siin thiam chan ngei tuma a puan thlauh palh dan te, a inrin hman loh zia te an sawi ve leh. Pa Hliran an awm dan nen a inmil lo lai a an lo hnial ve thin nen mipui ho beng pawh a tlai ngiang mai. Bula te hming a ri ve lo thei bawk si lo nen an ni lah an lo nui hui zel mai bawk si a, thenkhat lah in in hmuh dan han sawi ve teh u tih a rawn au tawk an awm bawk. Hmelma te nui hmel hmuh aia hrehawm a awm ngai lo an tih zawng zawng pawh a dik a ni chawk ang chu. Khuaia te thian ho pawh bula te nui vur vur reng mai chuan thin tawt up up khawpin an lo ti thin ur tawh reng a. Lalsuaka pawh thutak lui hram hramin Pa Hlira chu vawk a chawitir dawn ta a ni. Lal in atanga an chhuah ham ham lai chuan Khuaia thianpa Zika insum thei lo chuan luhka atangin bula khi vur vur lai chu a hnung lam atangin a va su leng ta nawlh mai a. A thinrim insum chang changin bula khi vur vur reng chu hmu thei lovin inchhuih bah palh ni awm tak hian a va nek a ni a. Bula pawh Laltual zawlah chuan a thal khu rum rum mai a. Ka tihpalh tih thawm rawn chhuak ta lem lo chu a rawn tho chhuak leh hmel zet chu a dang ta daih mai le. Zika te lah chuan anni aia nau daih zawk chu zuam sa lovin an zuam mai bawk si a. Bula rawn meng rum al mai chu Khanglang che chuan le naupang te te aia upa te zahna chang pawh i hre nange hmeithai fa lehnghal a rawn ti ta khui khui mai a. Zika bul mai atang chuan engah ngei nam thlak luih kher ni Lawma chuan a rawn ti thum ve sat mai a. Zika chuan an thian ho a an titi hre rengin an chhang pawh rual hlei lo te lakah chuan diau bik hek suh. Lawma pawh chu engkhaw sawi set set lo hian Lal luhka atang chuan an theh thla ve leh thuai mai a. Mahse amah pawh chu a tla tel ve ta tlat. Lawma chuan a banah lo man hmanin a tlak pah chuan an phih ve hrawk mai a. A theh thlatu zawk chu vaivut bar hung khawpa hmailei siin a tla tel ve ta nawk mai a. Rilru fima inrawnna hman awm tawh hek lo. Mipui chin darh mam mam ten ding meuhin an rawn hawi thup mai si nen Khuaia leh Khama pawh inmelh zawrin Laltualah chuan an tum thla ve nghal zat a. Zika rawn tho chhuakin, E e e, ti a Lawma ben thal thuai tum a, a ban han vai chuan a fuh ta lo tawp mai le. A ban vai tlang din rem leh hma chuan a hnung zangah ke chhiah hrawl zetin a rawn tlawh pawp rual chuan ek thawt leh vaivut a bawh thlawrh chu a rual leh ta zawk a. Thiam chan tum taka aia upa te pawh zah pah hlek lova inkhawsak mai le ti lung lung pah a khuaia te thian dun rawn che chhuak ve pawh chuan an hma a mite an man fuh bik chuang lo tlat mai. Khuailiana'n bula bawhthluk rawp tuma a rawn bei chu sir zawnga lo tawlh sawn zauh pahin a kut an vai ve fua mai a. A kut bawr hrawl tak chuan a beng chilh chiah hian an beng fuh a, Khuaiana ti leh a beng kiu mum mum chu a kun ngawih ngawih mai le. Khama rawn dawk chhuak ve chiah pawh kha rang taka a lama dawk ve zawk pahin sir zawnga pen khat pen pawk leh a ke thai sak lawman an rual chiah chu a tha pek a na laklawh ve bawk nen zik a rawn tho chhuak mek delh rawp chuan an tlu khu ve leh rum rum a. Lawma te thian dun tha za lutuk a han innuih sak chu a lo thlirtute lawma a tla ni chawk ang, rawn thelh tum an awm der lo. Thawm ta nuaih chu Lalpa ber pawh rawn dak chhuakin a thil rawn hmuh avang chuan a khi suk duh chauh mai si. Pasaltha Doreman fimkhur thilah an thu hriat te a lo rawl ruk tawh bawk si nen ban han phar mai chu tul a ti bik lo va nia nge. A tam zawk leh phanchang zawk chu a tlusawp lamah an tang miau bawk si a. An awka erawh mipui laka thiam chan tumin an hmang nasa khawp mai thung a. Khuaia ten man beh an tum leh an man bet hman thin si lo va, aia ute kut han thlak chiam inthlahrung ve deuh siin Lawma te thian dun chuan nun chan zir nan an hmang ang lek a ni. Mipui lo nui leh huk thin nen an ni tlawm la bawk si, an tha pek anga pawi khawih thei si lo chu an inchhaih fiamna ang lek a ni zo ta. Mipui thawm avangin Lawma te thian dun lah an lo phur ve tawlh tawlh bawk a, tihnat aiin chhaih lam chu nuam an ti ta phian zawk a. Khuaia te tan chuan vuak hlum tluk thaw thang a na a ni ngei ang le, chu ai pawn a mualpho thlak zawk ta ve ang. Anni pahnihin inzirna leh inbuatsaihna ang hi chuan tu pawn ti se dehkhirh tak zawng an ni hrim hrim ang a, anni ngat phei hi chu an pumrua leh thisenin a lo zir leh zel nen hmelma atan it awm loh tak an ni. Zika'n lal thingkhawn a pan chu tlangval thenkhatin an lo dang a, thingfak nen han inbei se chuan nunna chan em awm lo mah se hliampui tuara sil awng an awm ngei dawn si a, bula chuan va hmu fuhin khama kaihza tlawh thlep hnawk a, hnung lamah a ban lak herh sak a, a nawr beh lai chu thawhsanin a va tlan a, zika puan ven chu a va phih thlak sak ta thut mai le. Ani lah tlangval lo dangtu ho an an khum a, bula te lam a ngaihsak loh lai a lo nih nen inring hman hek lo, a ding filh ta thuah mai a. Lalmualah mipui an la tam bawk si nen bula lah a tlansawn daih mai bawk si a, thinrim eng phiarin insual buai lam erawh a ngaihtuah thei tawh lo. Bula leh khama an inṭham buai lai khan Lawma pawh a che na rawp rawp hle mai. Khuaia'n tha tawp chhuah a, a ban rawn vai chu lo kun hniam zawk a bumin a kawngah a lo kuah chawt mai a. Mihring pakhat na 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 chu a tha inzo hek le, hnung zawngin an vawrh bin nghek mai a, amah pawh thu sawp hnawkin a thal tel ve lo chauh a ni reng a. Khuaia chu hlam khat zet tur leng pheiin lei charah hnungzang sawh thum dawp khawpin an tla ta mai a, ama rihna nen a vawrhtu tha nen a insawhna khat bawk aniang kahthlak ang derin a mu zui ta a. Bulan khamah a thawhsan chiah kha rawn hmuhin an thuai let zui nghal tawp mai bawk a. Mi thenkhat chuan khuaia chu rawn bawih sawmin a hnung te an han chum dawt dawt a, thei leh thei lova rawn thaw hrawk hrawkin a hnung chum tur chuan an zai zir zui a, a lo insawh hnang a lo ni. Khama inhup tut tut a, bula lama rawn kal mek chu zuan tuma lawma a rawn chet chhuah chuan thu hniama kunin a lo dawh ta tawp mai a. Chutiang em han khawih zui thu awm hek lo le. Khuaia ber lah an bawr laih laih mai bawk si a. Bula pawh chuan khama puan chu a vawrh phei sak ve leh ta a. Lalsuaka pawhin inrawlh hun a ni tih a chiang aniang. A ban pharin a rawn khap dai ta a. Chutiang hnuah pawh chuan khap daih ve mai theih loh pakhat a awm. Ruali chu thinrim eng phiara angin Bula te chu an chhia a lawh bawrh bawrh mai a. I far hnu, khawhring paisaw pem bopui vat mai teh tih thlengin a rawn aupui ta mai a. Lalpa meuh a ban phar tawh hnuah leh midang zawng zawng an reh thup tawh hnu a ni si nen a hriat chian theih kher si a. Lalsuaka pawhin thil nih dan a hriat ruk tawh bakah a khaw mite a khap daih tawh laia rawn au leh chu a lawm bik hlek lo mai. Chu ai mah chuan bula thinrimna a ko chhuak chiang zawk. Lu chhumna tur thil pawh ni se tunah hi chuan hniak khat pawh a tawlh tawh kher lo vang le. Nang, mi awm herh nu kha, thik thu avanga khawhring neia ka u i puh hi vawi khat pawh han sawi leh teh, i lu kha ka ta nang, a rawn ti cheng ta chhuai mai le. Mi huaisen hu chu a na bawk aniang, ruali ber pawh a kimki chawih thei hial mai. Bulah erawh a la tawp thei lo. I dawt phuah chawp vang hian kan khua hi kan chhuahsan dawn hlek lo tih hi lo hria ang che. Duh ni ila inchhungkaw phiar rukna zawng zawng pawh hi ka sawi thei asin, a ti ve ta piap piap mai si. Upa Hruma meng buai leh rualin a pa a han mitmei lai zawng zawng kha mipuiin an lo hmu ve vek a, dawt thu vuantu zawk na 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 chu hmel hmai huai thei hek lo. Lal khap hneh theih loh meuh pawh a meng buai ta ruai mai a, mipui lah an thil hriat avangin an phun ta sup sup mai si nen Lalsuaka bawk a rawn inrawlh leh ta. Mipui chin darh tirin Lawma te thian dun pawh Lalmual atanga inthiar fihlim hmasa ah an chang a, hemi tuk zet hi chu Farpui tuk chuan mumal loh ber tum a la ni hial awm e. Bula pawh Lawma te inah tuk chuan a kil ve a, Lawma pa chuan tunah zet chuan in ralthuam te in taksa peng pakhat ang maia in neih a ngai tawh ang an ti ban charh charh a. Lawma ten fuihna thu satliah maia an ngaih laiin thil thleng lo thlir ve reng tu pasal tha lungfing zet tawh chuan a lo dawn thui viau mai. Tihian an sawi chhunzawm leh a, Leido neih hi thil rapthlak tawp a ni a, mahse a tul a nih chuan ding chang ngei turin kan bei ve mai tur a ni, an ti leh a. Bula te chuan mak tih a zawhna mitmeng nen an en hau lai chuan Upa Hruma te hian mathei lovin khua hi an chhuahsan ngei ang a, khawi khua pawh bel se Keini min rawn bi tum hi an dam chhung thil tum a ni ngar ngar tawh ang. An nei na zir si a, khawiah pawh inbeng bel se a tlangtla pawl an ni ngei dawn a, an lalte an hneh thei lo va nih pawhin rawl ral tal chuan min um zui ngei dawn a ni an tih leh chuan tukṭhuan bar zui thei a lawi pawh an awm tawh lo. Lawma chuan khawtharah an lalte hmin thei em tur chuan hun a duh ve dawn chu an ti ve bauh a, a pa pawhin a pawmpui khawp mai. Bula chuan chuti a nih leh zui ru ila kan mang thak ang a, buaina kan pumpelh a ni mai alawm a rawn ti ve bawk a. Pasaltha Dorema chuan fiah taka bula en chung chuan muang deuh reih rawih hian Chu zawng a awlsam khawp ang, mahse tual that kan ni dawn asin. Mi in pawi an khawih a nih si lova, nunna laksak ngawt chuan mal a zawng lo ve. Kan rin anga an kal ta a nih leh dai velah pawi khawih tumin an tawi khawmuang em tih lo chian chu kan tih tur dik tak a ni, a rawn ti a. In hma hun in thlir thui poh leh in hahdam a ni ve mai. Pasaltha vunga pawh khuaia putea a ni tih hre reng rawh u. A harsa thei ang tur bera inbuatsaih a tha ngai. Kan rin aia a lo nem ta a nih leh thil lawmawm lam a ni zawk ngai e, an ti leh dap dap a. Lawma chuan hun tha kan neih lai hian ralven buk lam kan tuai hnum a ngai dawn a nih chu, an ti a. Bula te insual chanchin pawn Farpui titi a kai phak meuh lo. Mahse, an inhauh hla erawh chhung tinin an sawi thung a, a tam ber chuan bula sawi an awih hmiah rualin hetiang te dawt a inpuh ngai em ni dawn tih a dawt han sawi nan meuh pawh a nasa lutuk ang an ti tawk an awm bawk a. Tukṭhuan ei rih lai chu a khama te ina rorel ho thu pawh a rual mawh ve ngiang mai le. Anni thian thum bakah pasalṭha vunga a awm tel ve bawk a, khama pa lah pa zawi awi tak a ni bawk nen lungngaiin a meng hnual raih mai si a. Pasalṭha rilru fimin uap hlauh lo se chu Farpui khua an phek buai nuaih thei hial ang. Pasalṭha vunga chuan tuna pawhin khawih a nih chuan mahni kawng in ti ping lek fang a ni ang. Pem leh pem lovah chuan khuaia pa thu ni rawh se. Pem pawh lo ngai se vawi leh khata engkim ken sen a ni lo. Tuna in chet phut chuan in re theihna mai a niang. Mipui kan lamah an tang lo tih hriat reng a tha, an ti dap dap a. Eng emaw chen chu khap dai thei mah se, khuaia rilru na leh zak bawk si. Engkim chan mai tura a inchan thinlung so bulh bulh chu meipui vung vang lai ang mai a ni. Bulliana te thian dun in hal darh sak vek a chak zia chu Farpui lal nih a chak thinna ai pawh khan a nasa mah awm e. Engpawh ni se pem chhuah ngei chu tih tur hmasa ber niin a hria. Chu chu midang pawn an tawmpui tlang khawp mai. A zahthlak dawn em avangin zan reh laia kal ni se, chumi pah a in hal sak chu a chak ber a ni. Pasal tha Dorema paltlang tur an nih kher avangin an chunga kut thlak erawh a tua mahin an chak lo. Pasal tha vunga ngaihdanah chuan nichin maia lawma te thian dunin an sawi sak hneh danah khan an ni ringawt pawh huphurh awm tak an ni. Pasal tha Dorema pawhin thil reng reng nu thuri zuama ngaihtuahna seng lova bawh ruak ruak tur a ni ngai lo. Chhun engah an kal a nih phei chuan zui hlek suh ang che u. Khawi atang pawhin ngen mu a lo chhuak thei asin. Finna hi chakna bul a ni a, in mit erawhin hmuh hmaih nei hlek suh se tiin a fate chet phung tur chu ngun takin a dawnpui ve mek bawk a. Mahni in leh lo chhuahsan aia nasa tawrhna a awm thei tawh chuang lo ve. Ka theih tak emaw tia bawh vak hian awmzia a nei lo tia a fuihna te chuan awmzia a nei thui khawp mai. Kan hmelma te meuh pawh nuihsawh leh diriam kher a ngai lo. Chu chuan i hmelma te chakna a pe mai a pe mai mai zawk dawn a ni. A chungnung zawkah kan awm a nih pawhin chin tawk hriat tur a ni ngai, an ti dap dap a. A ngaihtuahna ah chuan Khuaia te pawh hian tunah mai chuan farpui tan harsatna an siam zui mai a ring bik lo va ni. Eng emaw a thlen palh hlavin an ni thian dun chu thlawh hma va kan turin a tir liam ta zawk a. Upa Hruma pawh an khua han awm zui chakna nei tawh bik hek suh le. Mahse a rilru chapona chuan zanlaiah a ruk a ral a, thim tham a chhuah chu a rilrem zawng a ni bau lo mai. Rit lutuk lem lova inphur bawr lakin an kalpui theih bak chu remchang hmasaah ranrual te lak pah a la lakah tiin Khuailiana put Pu te kutah an dah ta a, nau rilṭam hun velah chuan kal an inpeih zui ta mai a, Zika leh Khama te chu an chhungten pem ṭul ti thuai hek lo le. Khuaia te a ṭul dan ang anga chhawm dawl turin an rawn thawk chhuak ve a, Lalmual aṭanga kawt chhuah an pan lai chuan a lo hmu reng rengin han biak chi hmel pu hek suh an thlir liam ve tawp mai a, Kawt chhuah atanga hawi let vung vungin ka lo let leh khawp ang, Khuaia chuan a ti sup a. Chu chauh chu sawi chhuak mah se a ri chhuak lo. A ngaihtuahna chu nasa tak a ni. Let leh ngei turin a intiam mawlh mawlh a ni ber. Tunah kher hi chuan tu pawh hmu remchang ngat se chuan an lu a la duh mai awm e tih tur khawpin a meng dur khup mai a. A remruatpui mah ni se, a nau ruali ngei pawh chu a haw hru tawh mai. Lal dinhmun luah tuma suangtuahna a neih laia pem chhuahsan an ngai ta zawk mai chu a inpersan ve bawk a ni. A nunna chhal meuh a tiam, Farpuia let leh a tum dan chu ramhuaite meuh pawn hria se an tlanchhe duh hial ta ve ang. A nu leh a nau tel ve lo ni ngat se chuan zanlaiah farpui chu meivap a chantir vek tura mei chhuah a duh a ni. A putea'n a zilhna avang leh a nute him nan a tul ve miau avangin a insum hram hram a ni. Ni tlakna lam zuiin an kal zel a. An thenawm Laltaibawnga khua mual er chu helin Pi Khupi Nu upa ve lam tawh a tel ve bawk a, kal chak thei an ni lo. Hnaivai leh chhungkhat laina awmna lam bel lovin ram thar zuan khuaian a duh tlat avangin pan bik pawh an nei chuang lo va. Ramhnuaiah zan ruk ngawt an hmanna khawthim chian deuh hnu chuan an hma lam tlang dung inkhawh zui mai hmawrah chuan mei eng sep sep an hmu ta. Pikhupi pawh a thaw huai mai le. Engkhua pawh ni se inchhung luma mutmu tuah a chak tawh a ni. A beisei ang takin mei eng an hmuhna hi tlangpui khua Lalhratliana thut hmun a ni a. Tuna an riahna hi thlangtla hmasa pawl Lalhuaisen leh chak Lalsutliana leh a fate ram valh chhung a ni tawh reng a ni. Lalsutliana hian fapa panga a nei a. A fate hi sangal khawng hranga indan mai lo hian an chhehvel Lusei Lalte dovin a thut zui hmiah mai thin a, tunah phei chuan an huhang hi na tak an tawh reng a. Lalhratlian hi a fa uk ber niin khawchhak lam dai deuhah ro a rel a ni. Chhunlawn mai a la ni a, Lalhratliana leh a khawnbawl upa te chuan Lal inpana rawn inphur bawr lak te chu chik tak hian an lo thlir a. An han hmuh chian theih deuh hnu chuan chen beh tak chhung chu an ang lo tawp mai a an ti sup a. An pianin a zir ve bawk a, khuaite thian ho pawh pasal tha hrat tak hmel an pu ve reng a. Upa Hruman farpui an rawn chhuahsan chhan thudik chanve hmanga duh tawka a sawi hnu chuan Tlangpui lal leh a khawnbawl upa te chuan tawngkam tha takin an lo dawngsawng ta a. Upa Hruman lawm thusawi nan a thil neih te khua an thlen hun hunah Senufa Lalpa pek an tiam meuh phei chuan an boruak a kang ta kher mai. An khawhlui lama a dinhmunin a zir bawk a, Lalmual eng hmu phak ngei a inpuah turin an inbuatsaih ta sauh sauh a. Thlahtu atang renga ropui duh chi a ni bawk nen, Lalhratliana chu Upa Hruma hrawn thiam zawng tak tur pawh a nih hmel e. Upa ho pawn mikhual inchuhin an ri zui ta nak nak a. Nak tip mai a, in puah nghal turin thu an keuh nghal der mai le. Khuailiana rilru pawh a nui ve leh ta vur vur mai. A pa khan a farnu chhan nan dai hrut tlangval a thuaina deuh chu an lalin a hriat thiam loh thu chu an khawhlui an chhuahsan chhan thu kaikuang berah a hmang kha a ni a. Pasal tha hruang hrauna mite ṭihkhai lam ngaina mi Lalhratliana a ti lungawi viau thung a ni. Bungriatna a tawp ta e.